thla tu bul te le zol nei te bung som ni pangana ai gupta chwa sanna puanvenga phekhok bun le tiang kengin Israel mi te chu lalpan kalhun tur ati huna kalchuak mai tura in peisa diamin za takangoi ringin thule ngai chang ringin andinga khwa awarma in an kalchuak ta shimna athlen chung khan pathian thil ti theina an hmuin boi ho te chuan pathiana rin na sang tak an lo nei thara ne chha tu te ero chuan launa tak an neya Israel mi te chu gosena chuan an lo pungkhom veka kalchuak thut tur ni ma se mi pui anol puya chuak tur te chu apol pola thenin ho tu tur te an rat zung zunga an kaldan tur te po chu an ra man thlip thlep ani ti chuan an kalchuak ta no pangba ka puitling ke a kal ngot po nuai ruk vel an ni chumi ba ka mi incho polte tam tak an la ombok heng mi pui in pol sop kan ti te zinga hian Israel te pathian an pom ve wang po ni chuang lova shemna tlan san du shim shim te an oma then khat chu tianga mi pui tam tak han kal ta chu phur pui ve a kal ve ringot te an tam mai boka heng mi ti hi Israel te ti bala tu le thang an ni ranrwal tam tak beram le bong te an chom boka heng zong zong te hi Israel mi te le sa te vek an ni a an lal ne na chuan an thil engma an shat lova zakopale afa ti khan an ranrwal te chu ai gupta rama khan an ron laluta nasatakin an punga ai gupta an chwa san ma lok khan mausian ashil angin ai gupta ho ne na chuan an om chung zonga athona an na an tho sakna chu zangna dom na tur thil ti turin ati a ai gupta mi te chuan an dil ang chu pe in man mo takin an chwa tira ai gupta ho te thil pek tam tak nen chuan boi ho te chu chwa an nita ani chumini chuan tunma kum tam tak kalta a Abraham ane na shitlok na anga lo sei chu athling kim ta I thla te chu an ma ni ram lova chuan mikhwalin an la omanga an rong an la bol sakang ti chiang takin shero khai faro a kumzali an tire thei anga an rong an bol sakte chi po chu kalangai to ang chumi hnuwa chuan sum tam tak nein an lo la chhuwa kang kumzali chu alo liam ta chumini ngei chuan lalpa chuan Israel fa te chu ai gupta ram atang chuan anol puin a shwai chhuak ta a ai gupta ram an chwa san ni chuan tunma atanga thu ti ngei tura lo tiam to an ma ni tan po pathianin ala shwai chhuak ngei don ti sha non tir fo tu Josepha ru ro chu an chom chhuak ta a kanan kongil taklam Philistia ram kaltlang kong chu zo lovin lalpa chuan chimlama tuipui sen kam lama chuan akaltira lalpa chuan ti hian a soi mi puite chuan indona chu an hmuin an in thir anga ai gupta rama an kir le da ange ati ani Philistia ram kaltlang tumta se an lo dang anga Philistia mi te chuan sal an hotu hnen atanga tlan bautum anga an lo ngai anga an lo zuam hle don si a Israel mi te chu chutiang mi indo thang to takte do tur chuan an la inbuat sai si lo pathian rin na po tlemte chau an la neya thabar takin an om mai dona ral thuam an nei lova indo mi po an nei lova mi na thok boi mai an ni a chu ba ka nu naw le ranral de nen an ni si a chutianga tuipui sen lama a shwai chung chuan lalpa chuan za ngai theile rel dik na du tu pathian ani ti a entir don ani Sukot atang chuan an chuk chana etham huna te chuan ra mun an khwara hei hi thaler bul chi ani lalpa chuan chuna chum dingin ama ashwaya zana chuan an ma ni en turin mei al dingin an ma ashwaya chun le zan an kalsel theina turin chuna chum ding le zana mei al ding chuan akal san ngai lo samjak tu chuan ti hian lo soi ani chuan lia tu atan chhum azam tira zan en turin mei ape boka mu theilawa shwai tu puan zar chuan alia kho renga chhum chuan chhuna an kong ko mu in an chunga azar hlim boka thlale ram ro munlum shi om hnuaya lia kho in borak nong dainwam rai an dong reng ani zana chuan chhum ding eng chuan an ra mun te chu a en veka lalpan a om pui reng ani ti sha theina a pereng ani
Isaya shitlok na moi tak le thamuan thak tak chuan lalpan ami te swalaka aven himdan chhumding engle meya alo shrai dam nen chuan alo soi chuaka faro lalpan zai on tlanga omna zong zong chunga le ain khom puite chunga chuan chuna chhumding le meikhu zana me al eng asiam sakang ro puina zong zong chunga chuan englo zar a omdon si a chuna nisa hlia tu atan le thipui le rapui laka in hum himna le biruk na hmun atan bokte ani ang ti in thaleram sheng phar duaya chuan ankal zela ankal na tur chu an ring hel deuh to renga mi then khatte chu an lo chaw tan ta chuti lai chuan ai gupta mi chuan an ron u mang ti te an hlau boka nima sila chhum chuan hmalam apan zel si ti chuan an zui zela lalpan mosia nena lungpui karlama penga tuipui kama inkul turin ashila lalpa chuan faro chuan aron don ti le anma ni chan chhuana a pathian chu choimoi ani dom ti ashila ai gupta rama chuan Israel fa te chu thalera pathian biak anekin tuipui sen lama ankal ta deuh deuh ti an soi thanga faro thuron petu te chuan lalne na chuan boy ho te chu lo kir le ngai reng reng lo turin an tlan bowa ti in an shila mi puite chuan fatir thina chungchanga pathian thil ti ani a an ngai chu an ti diklo ani milian te chuan an hlauna chu alo re deuh chuan thina chu engdang wang ni chuang loin alo thleng ve shim shim ani an ti a engti ziange hetia kan lo ti mai chu Israel te chu kan rong bol tu te atanga kan lo chwa mai chu le ti in poi an ti em maya faro chuan asipai te chu akhom le a sakor to lai lir than thiau zaruk le ai gupta rama omzong zong te sakor chung chuang mi te leilam sipai te chu akhom le a lal ngei po chu milian ho te nen chuan sipai te ma shwain an kal chhuaka an pathian te du sakna an chan theinan le an hlodlin theinan an pui thiam te po chu an shwaya Israel mi te chu tizam shim shim turin achakna entir atuma ai gupta mi te chuan Israel te pathian kuta an tlom chuan namdang ten an zuam anga ma se an chwa to te chu an shwai kir le chuan an chakna an shia anga an ro puina pa ngai chu nei le in an boy te po chu an chor le thei an be se ya Israel te chu tuipui kama chuan ria hmun an khwara tui chu hankal kai mai theini in alang lo chim lama chuan tlangram lungkhok rok hmun kal theilo na chu ani si malama hankal theina omin alang lo chuti lai chuan ral khata mel ma te an tulai lir te zor zor mai an ma ni ron pan zel an han muta a ti chuan an lo hnai zela an gupta sipai te chu chiang takin an mu theita Israel mi te chuan an hlau ta ema a then te chu pathian ma chuan an trapa atam zok te chu mosia lama chuan an ron kala ai gupta rama khan thana omlo awangin emni thlera hian thi tura min shwai chwani ai gupta rama po khan ai gupta mi te rongbol hian kan om mai ange ti in itena khan kan soi reng loem ni thlera thi tlongot mai ti ai chuam ai gupta mi te rong kha lo bol ta ila a that zok don hi an ti a ami te chuan rin na an nei chau em awangin mosia chu aboi hle maya pathian chuan an mani tan a thil ti theina chu a entir cham chi kha ani si a pathian in ti tur a shil ang chu ati ani maya enga tinge hetianga hlo omle har satna hian mosia an mo chhiat theyang ani renga an chwana turin pathian lo che lo se kong akolowang ma se pathian shwaina zui zelin hetiang din hun hi an lo thleng ta hial ani si a Mosian lau tur omin a sheve lau. Mosian mi puite hena chuan zam lau takin lau suu om hle mai ula lalpa chandam na voina a tho sak tur cheu hi en ngot mai ra u. Voina ai gupta mi in mu te hi kumkhwa in mule don to lau ani. Lalpan adaw sakang chewa nangni chu in om hle mayang ati a. Chutia nga Israel mi puite lalpa kut ngak tura hanti chu thil ol sam tak ani lau. Mani in sum na le in thunun na antlak cham awanga thinrimin an phi ruai maya. Ati du da tu tur te chuan ol samte in an ron man mai don ni in an ringa mang angin an trap thom te chu a ring hle mai chum ding eng an ma ni shwai zel tu an zui po chuan engtin nge a shwai zel theyang le kalna tur kal theina an phalama chuan a om si lo
pathian van tir ko te chuan an chiat boral der na tura chuan a hruai ani te an ringa Aigupta mi te la chuan an hnai chil tul tula olsam te an nei thei anin be seya ma sila chhum chuan maktak main Israel te chukal hlenin Aigupta mi te nena aninkara chuan a om tatlat maya thim chamup bang ang chuan a tu le an mate inkar chu alwa khata Aigupta mi te chuan Israel te ria mun chu an mu thei ta reng lova an top ta der mai chutianga thimna alo cha deuh lai chuan Israel te lam chu alo eng tiala Israel te ria mun chu chhun ang main a enga Israel te chuan be seina an lo nei thar le ta lalpan mosia hna engwangin nge mo mi au le Israel tha ti hi kal zel turin shil ta che nangpoin itiang kha han lala tuipui chunga khan lekla tui chu lo in chen ro se ti chuan tuipui chung le chara Israel tha ti chu an kalang ati a samphwa tu chuan la in Israel hau tui finria ta an kaldan chu ti hian alo soya ikong chu tui finria ta oma ikal kong te chu tui sau taka oma inyak te po mo thei ani lo Mosia le arona kutin imi te chu beram rual angin ishwai thina ti in ti chuan Mosia chuan tuipui chunga atyang chu an leka tui chu alo in chen ta phoka Israel mi puite chu leichara an kala an sir ton tona tui chu bang ang main a oma lalpa chhum ding eng chuan an kalna tur chu akam le lam thengin a chhun rui mai ani Aigupta mi te chuan an Faro sakor zong song te le atolai lir te le sakor chung chuang mi te chuan tuipui chunga chuan an lut ta a heti hi ani a khofing cha ve le lalpan Aigupta mi te chu azok timang ang ta a antolai lir ke te chu athon saka an khal chak thei lova ti chuan maktak main chhum ding eng kha an mit hua alo in thla ka khopui alo ri a kolte alo pheta zok mai chhum te khian tui an lei bua a van te khian an chu a ithal te po a phe zoka ikhopui ri thom chu thonga leivira a oma kol phe te chuan khovel hi a en zoka le hi a khurin a hing dura ti in Aigupta mi te chu ti ngai na shelavin an buai zauta chung chiat na kara chuan lalpa thinrim o chu an hria tlan let le turin waukam lam chu pan an tuma chuti lai tak chuan Mosia chuan atyang chu tui chunga chuan an lek le a tui in tiang thur ti chu rivung le rum vungin a in fin le ta Aigupta sipai ral te chu tui thup tak chuan a chim pil zauta Zingkhwa alo war chuan an melma te zong chu ti boral an ni ti Israel mi puite chuan an hmu a an rang te chu waukama te chuan alo langa chiat vek theina lo om tak atang chuan zan khat leka chan chwa alo ni ta veka chuang mi pui tam tak pui tu nei lo boy indo la shingai lo mei chia te nau pangte le ranral te nen an ni a an ma chuan tuipui sen a oma an hnunglam atang chuan Aigupta sipai te chuan an ron nor si ani an ma a tu ya chuan kong in hong an hmu a an mel ma te chuan ne na changdona an in sha to lain tuin achim hlum zauta ani Zehawa chuan a chan chhuaka achunga chuan an thinlung chu alom ema an ring boka an hlim awang chuan fakna hla an sa chhuaka lalpa tharau thiang hlim chu Mosia chunga chuan a oma mi puite chu a hruaya ne na hla te lom thu soina hla te mishing ten an shat masak ber le ro pui ber mai chu an sa a lalpa choi moin hla ka sa ang ro pui takin a hne ta khi sakor le achung chuang chu tuipuya apai thata a lalpa chu ka chakna le ka hla ani chu ka chandam na alo ni taboka ka pathian ani a ama chu ka fakang ka pa pathian ani a ama chu ka choi moyang lalpa chu indo mi ani Faro a tolai lir te le a sipai hau te chu tuipuya apai thata a Faro sipai hau tu thlan te po tui finra sena an tlalum zauta tui thuk takin achim zauta lung angin tui thuk taka an pilta ikut dinglam chu olalpa thilti theina in aro puya ikut dinglama chuan olalpa melma chu ati som ta depa iro puina na sa tak chuan nangma dau tu te chu itiboral veka ithinrim iron shitha a bu pol ang main an kangral zauta a inara tho in tuite chu an lo intianga tuite chu englo da khom thur angin ading lo a tuifin ra chung de ya tui thuk tak te chu an lo khal zauta a
mel ma chuan ka anga ka phak nge yang ral lak sum chu ka semang an ma nia chuan ka chak dai ka muto ang ka khan dai ka phoi anga ka kutin an ma ni chu ka ti bora lang ati a I thli chu I han tle tir tamaya tui finria tin a chim pil ta veka tui thuk taka te chuan swan angin an pil ta wanga olal pa pathian ti zinga hian nang ang hitunge omle thiang lim na lama ro puile faktlak ni na lama za omle thil makte ti thin hi nang ang tunge omle nangin ikut ding lam I han phara lein an ma ni chu alem zauta a nangin ikhongai na in mi pui itlan te kha ishwaya ichen na thiang hlema chuan ichak na in ishwai ta a mitin rengin an shia a an khur thlozawa Philistia rama cheng ti chu thlaphan na in amanta ti chuan Edom rama hautu ti chuan mak an ti hle a Moab mi chak te chu khurna in aron mana kanan rama omzong song te chu an tui zauta thina le hlauna in atlak buaka iban chakna in lung ang main atingoi hle a olalpa imite an kai vek ma lo chuan nangin an ma ni chu ishwai lut anga irolwa tlanga chuan iphunang olalpa nangin I omna tura mun ibwa saya chuan olalpa mun thiang lim ikut nge in alodin na chuan lalpa chuan chatuanin ro arel tu ang ti in kanan rama omzong song te chu an tui zauta tui finriat phone ri hum te chuan fakna hla ro pui tak asachwaka Israel me chia te chuan an shwaya Miriami Mosia farnu chuan ma shwayin darben thek an kenga an lama thaleram hlatak atangte tui finriat chunga te chuan an hla moi tak sak chu athang khoka tlanga te chuan an fakna hla chu athang khoka lalpa choi moin hla saru ro pui takin ane ta khi ti in he chan chwana ro pui tak hla hi Hebrai mi pui te ta na englai ma a the ngil the ngai reng lo tur chu ani hun local zela chuan Hebrai zol nei te le mi te chuan Jehavarin na nei tu te tan chuan chanchuak tu ro pui chu ani ti an shereng thin hela hi judami te tan chau bik po ani law hei hian nakina melma zong zong te tlom an ni huna pathian mi ten hne na an la chan tur a entir boka Patmos thlerkara zol nei puan varsin ne na changtu te dar thalang mei ne na inpol tui finriat ni om takading ka hmu a pathian ching changkenga pathian boy mosia hla le beram no hla sa ka hmu olalpa ke ni min pelavin iming chu ro puina pezo kangche ingil nei na le ithu tak awangin chutiang chu Israel te chan chwana hla in aken chu ani pathian chi tu le hmangai tu zong zong te ril ruwa om tur chu ani swal phwarna atanga kan tharau achwa hian pathian chuan Hebrai mi te tuipui sen atanga chan chwana ai ro pui dai chu ani Hebrai mi ti ang hian thinlung le ti tak zetin mishing fa ti ta na thil ro pui tak min ti sakna hian ama fakin la kan save tur ani pathian khongai na shefu tak tak te chuan thil dang ati sak zong zonga te po lom na chang sha in thinlung chung ril tak atanga ama fakna an sa thinang ni tina pathian nen atanga mal som na kan don te heng zong song ba ka Kristan kan swal aya min thi sakna te van thleng phak ve tura in siam na te hi englai pu a kan lom na hla tur chu an ni min lai nat na wang le ahmangai na te khin phak lo kan chunga a entir awanga swala bo nu min chan chuak le a van ro hlu a min siam le tu chandam tu min tlan na hi awaro pui tak em pathian fati min wa ta khi tlan na ra man ro puya be se na lom om min siam sak le awang hian pathian kan faktor ani a kan ma a van ro lwa kan ni na tur le athu tiam ro pui tak awangin kan faktor ani min dil saktura iswa omreng awang te hian kan faktor ani tu po lom thu soya in thoina hlan apiang chuan mi choi moi thina wana mi zong zong chuan lalpa chu an choi moi thina chung an hla te chu nakina an ma ni ruala kan sak ve theinan izir ve ang u samjiak tu in asoi rual hian isoi ve ang u kadam chung zongin lalpa chu ka fak anga kanun chung zongin ka pathian fakin ka zayang o pathian mitinin fakchero se mitin reng te chuan fakchero se pathian chuan Hebrai mi te chu tuipui kam le tlang bula chuan aron shwaya chuta chuan anma ni ti du da tu te mit mwa chuan athil ti theina achakna chu mutir adua an chapau na atang chuan an in ngai tom theinan ani
kong dang po in a chan chuak theya ma se he kong hi athanga anrin na fia na tur le ama anrin na alo nge zok nan ani bok mi puite chu an chaw hle a an hlau boka mosia chuan malam pan tura ati khan pandu lo sila chuan pathian chuan an tan kong asiam hau lawang rin na in khomwala kal angin tuifin ja sena khan an kalkaya tui an hanra chia khan pathianin mosia manga thu asoi chu an ring ti a entira an ma ni in an thil ti the chin chin chu an ti a engkim ti theya chuan tuifin ja chu a in then tir phuka kong asiam saka helaya zirlai asiam hi mi zong zong tan ani Christian ti kong hi lo omin akhar fau thin thil ti theilo ni hial om te in alang thin ngai to na chuan chiat na te sala ta na te thi na ten amwakin an mu thin nima silalalpa o chuan chiang takin malam panro atisi kan mit chuan mutlang theilavin kan ke chuan tui phone vo tak angin ngai ma se chu thupek chu kan oi mai tur ani kan ma a dal tu a omlaya kal zel lova kan dina rin hlel na kan nei chung chuan lalpan dal tu chu min ti gyan sak lawang thil engkim achian nu chawa thu oi tum tu ti chuan hwai sin na le ti tum na nei lavin atopa thu oin an tluan chuak chuang lawang rin hlel na chuan shil ru in ingak riang u dal tu zong zong chu akian ma lo chuan ti chuan kan kong chu chiang takin kan hu zokang ati a nima sila rin na chuan hwai sen takin malam pan ro thil tha be seila thil tha a thlen ring ro ati ani ai gupta mi te ta na thim na bang chu Israel mi te tan chuan engro pui tak ani zoka an ria mun pum pui chu a en theya an kong atan chuan eng taka chhun tu ani pathian thil ti te chu ring lo tu te tan chuan thim na le beidon na ani a aring tu te tan ero chuan eng le muan na ani pathian kong chuan khoi muna po thalera emo tuifin ja ta emo po shwai sila kong him ani thau